Awle vawiin chu chhang thawp ka rawn kang ve leh thung dawn a ni. Hei tun tumah chuanin dawr lamah ka rawn kang ve thung dawn a, in lamah te ka siam hman loh avangin dawrah keimah chauhin ka awm bawk a, ka free bawk a kan tia dawrah ka rawn siam dawn nih hi aw. Tihianin artui pum khat kha bowl ah ka chhu keh a, ka dah lut a chuan a chhungmu te kha kan chawk sawm vek ang. Artui leh bawng hnute kan hmang dawn ni. Bawng hnute hi taza te eng pawh kha a hman theih vek a, Nandini te pawh kan neih remchan ang ang kha kan hmang thei vek a ni. Tihianin bawng hnute hi tam vak lo kan chhung lut anga artui kan chawh kawi sa ah khanin tha deuhin kan chawh pawlh leh ang. Artui pum hnih te kan hman chuan bawng hnute pawh kha kan telh tam ve leh deuh hlek anga kha kha chu keimahniin a awm tawk tur kha kan hrethiam mai turah ka ngai a. Chuan ka hmui phun leh ka tawng hi a inmil dawn lova ka tawng ri hi a chhan chu hemi video ka siam lai hianin Ih ka mic thar kha ka rawn hmang ve a ka tia a lo in record vek a mawni ka tia mahse sound pakhat mah kha a awm lo a ti hian video chiah hi a lo in la a chuvang chuanin video hi ah voice hi video hi te kan tih chu voice hi ka aw hi a hran pahin ka rawn record leh a ni hei heater ah ka kang dawn a heater ah hianin frying pan ka chhuang a ka kanna tur thir bel kha ti hianin lo inchhuang sa deuh hlek rawh se heater hi chu a chak lo deuh hlek a gas ai hianin chhuan rei kha a ngai ve deuh hlek a ni. Hei in hmu thei tho ti rawh u dawrah a nia, a rem vak lo a ti hianin a lang tha thei tho turah a ngai ang aw. Bowl ah hianin tel ka dah a, chuanin kan chhang thawp kanna turah khan tel kha kan zu brush dawn a ni. A brush na hi kan neih loh pawn kan thlawr anga, fian te pawn kan chawk darh thei a kha kha chu keimahni neih remchan ang ang khan kan ti thei a ni. Kan thir bel chhuan kha a lo sat hunah khanin hei bawng hnute leh artui kan chawh kawi sa ah khanin chhang thawp kha kan zu chiah anga chuanin kan kang mai dawn a ni. Hetianga chhang thawp han kan hi a awlsam a, hun a heh lova a hmin hma em em a chuan tel te pawh kha a heh lo bawk a, a tui em em a ni. Naupang tiffin ah te breakfast ah te chhun thingpui hmeh ah te pawh a tih chi a, a tui em em a ni lo siam ve rawh u in inchhir ka ring lo a zawn a zawng chhang thlak ka ti a kei pawn hun ka neih loh deuh chuan ka siam mai thin a ni. Chhun dar khat a lo ni tawh a hei ka ril te pawh a rawn ṭam ve deuh ṭan tawh a chuanin tihian kan thir bel chhuan pawh a sa tawh turah ngai ila chhang thawp kha artui leh bawnghnute kan chawh kawi sa ah khanin kan chawhpawlh ah khan kan zut chiah ang a chuan frying pan ah khan kan thlak ang. Frying pan hi a sa tawh viau maw ka ti mahse hei ka rin aiin a lo la sa lo va, kan chhuang rei deuh hlek dawn nih hi. Tel hi ti hianin a hul deuh kha chuanin kan zu brush leh mai ang a, ka sawi tawh ang khanin a brush na hi kan nei lo a nih chuanin kan zu thlawr anga tikhan fian khan kan zu chawk darh mai dawn nia. A hnuai lampang kha a rawn sen deuh thap hunah a rawn hil deuh hunah khanin kan let ang a, hei hi chu kan sen deuh thap tur a ut deuh hlek a, kan duh a nih chuanin kan chhuang rei deuh anga a ut kher a ngai lo ve kan tih chuanin kan duh tawk anga kan suak chhuak mai dawn a ni. Hei frying pan hi a lian a, ih pahnih pathum te pawh a rualin a kan theih dawn nih hi, tel te kan hnawih ange nakinah a dang te pahnih pathumin kan kang tawh anga a dawt leh ah chuanin hei ka Nachina ka sawi ang khan frying pan hi a lo la sat lutuk lo avang khanin kan chhuang rei deuh a ni a, kan let tawn vel a, a hmel te pawh a mawi tawh khawp mai hei. Tunah chuanin aa duh ti duh tawk tawh ang, ka suak chhuak tawh dawn a ni tiang kan suah chhuah sai kan kan sa hi bowl ah kan dah ang a, a dang pawh kha kan kang leh zel ang, kan frying pan pawh tunah chuanin a lo sa tha tawh a, tel kha kan han hnawih mawm leh ang a, tel inhneh deuh hlek tura kan duh kha chuanin tel te kha kan kan chhung tam deuh anga kan hnawih tam deuh hlek anga a ngai chuang lo ve kan tih kha chuan keimahni thu thu kha ni sela tihian tunah chuanin pahnih kan kang tawh nge aw ta chhang thawp kha artui leh bawng hnute kan chawhpawlh sa ah khan kan zu chiah zel anga aw hei pathum pawh a leng a pathum kan kang lawh lawh nge. Tihianin kan rei pawh hi a ngai lo va, a hnuai lampang hi kan duh ang tawk a hil that hunah a ut hunah khanin kan let anga chuanin ih kha kha chu a ut dan te kha chu kan rawn sawi thei lo va keimahniin kan duh dan dan a ni a, sen deuh thap tura kan duh kha chuanin kan let har deuh anga a sen thap kha a ngai kher lo e, a hmin chuanin a tawk mai kan tih chuanin Tikhanin a sen thap lo pawh khan kan let anga kha kha chu keimahni duh dan dan kha a ni a, minute chuti zat chu kan tur tih te pawh kha a sawi fak thei lo a ni. Keimahni duh dan dan khanin kan ti mai dawn nia kha kha chu ti hianin tel hi ih a hneh lo deuh hlek a tel khanin kan chulh leh bawk a. Tihianin hei a hmin hma em em a kan hmuh ang hianin chuan a tui em em mai bawk si a, ei te pawh a nuam a, a nem tha a, eng nge tar lampang te tan pawh khan ei a nuam dawn lutuk a, naupang leh thalai te tan pawh a lo tui tho bawk si a, siam hi a awlsam em em mai bawk si a, lo siam ve ngei ngei ru aw. In la siam ngai lo a nih chuan hetiang hian a tui lutuk a nia. Hei ti hianin ka ei tur tawk chu ka lo kang zo ta, a hmel te pawh hi mawi ti rawh, a tui hmel lutuk ka ei chak tawh lutuk a ni. Ka hmanraw hman te hi sil tur ho hi kan dah fel zawk zawk ang a, sil turin chuan ka rawn ei nghal ang, ka ril a cham tawh lutuk a, ka ei chak tawh lutuk a ni. Ka kang zo tawh a, hei chhangthawp chu ka ei dawn a ni. Tunah hianin dar an zat nge aw. Dar khat leh chanve pel tawh a chuan hei ka ei dawn ni chhang thawp hi a tui teh mai nia. Umm a nem tha a han thial vel te pawh a nuam a, a hnip sat mai a, ka sawi tawh ang khanin tar te paw'n han ei sela an tan khan ei kha harsa dawn lova tui em em a ni. Sting nen hianin kan hmeh ange sting hi a tui ka tia kei chuanin ka in reng mai a ni. Ti hian chaw ah ka ring nghal dawn a, ka chhang thawp ei hi ih a vai hianin ka kan zawng hi chu ka ei zo vek dawn a ni. Heh kha min lo ti lutuk su aw, ei thei kha min lo ti viau ang e, chaw a ka rin dawn vang a nia. Aw Ka sawi dawn a, ka sawi tur zawng zawng ka theihnghilh daih mai a, mahse a sawi tlang tho ang aw, a rawn chhuak leh turah ngai ila, hei a tikhan ka lo ei zo ta a, chhang thawp kha chu ka puar em em a, ka ei hnem bawk a, tikhan ni lengin ka ring leh dawn a, chuanin khatianga chhang thawp siam kha a tui a, siam kha harsa lova awlsam a, hun a heh lo bawk a, nangni pawn lo siam ve ula tuin tih ngei ka ring a, chuan ka channel pakhat zawk Terami vlog tih lamah khanin ah min lo va en sak ve ula min lo va subscribe sak ula a theih chuanin comment te pawh min lo pek sak anga like te pawh ka lawm viau ang hei dama Pathian in rem a tih chuanin Mizoram lamah rawn haw ka tum a Christmas te rawn hman ka tum a Christmas kan hman dan te kan che ta vel te engkim kha ka vlog lampang chi reng reng ei insiam lampang a nih loh kha chuanin Terami vlog viah khanin ka rawn dah zel dawn a video te pawh ka rawn upload zing ve deuh tawh turah ngai ila. Khawngaihin min lo va en sak ula, min lo va subscribe sak ve theuh dawn nia aw in tan video tak tak rawn video hmuhnawm tak tak rawn chhawp chhuah ka tum dawn nia, kan feh anga a chang leh kan mukbang leh thin a ti rawh u, tichuanin min lo va en sak dawn nia aw, a link pawh hi description ah leh comment ah ka rawn pin dawn nia, awle tun tum atan chuanin duhtawk leh phawt ila nakinah video leh pekah kan za vaiin Eitur tui tak tak te nen kan inhmu leh theuh dawn nia aw. Chumi hma zawng chu inzavaiin ni hman nuam zan hman nuam vek u le.